In kaihruai nghal sela a tha awm e. Marka bung 11 chang bul atangin Tin Jerusalem khua an thlen dawnah Olive tlang Beth Bethphage leh Bethany khawpiang an thlenin a zirtirte zingah mi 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 pahnih a tir a, an hnenah inhmazawn khuaah sawn va kal ta ula. Tin, in luh tirin sabeng tung lo thlun tu mala chuan na ngai loh na in va hmu mai ang. Chu chu phelh ula han kai rawh u. Tin, tu pawhin kha kha engah nge in tih an tih chuan Lalpan a duh a ni. Hetah rawn. Dah tir a rawn dah tir leh thuai ang ang e ti ang che u a ti a, tin an kal an kal ta a, kawtthlerah kawngkhar pawn lamah sabengtung no thlun chu an va hmu a, tin chu chu an phelh ta a, tin chuta ding tute emaw chuan an hnenah sabeng sabengtung no kha engah nge in phelh? An ti a, tin ani chuan Isua sawi ang anni chuan Isua sawi ang ang tak khan an hnenah an sawi a, tichuan an kal an an kal an phal ta a, tin Sabengtung no chu Isua hnenah an rawn kai a, a chungah chuan an an puan te an phah a. Tichuan a chungah a chuang ta a, tin mi tam takin kalkawngah chuan an puan an phah a, midangin lova mi chhawl satin an phah bawk a, tin a hma lama kalte leh a hnung lama rawn zuitute chuan Hosana, Lalpa hminga lo kal chu fakin awm rawh se, ram lo thleng tur kan pa Davida ram chu chawimawiin awm rawh se, chungnung berah hian Hosana tiin an au rual a. Hei vawiinah Lal Isua Jerusalema lala a luh na ni Champha kan thleng a, keini zel veng te pawn hei chumi hriat reng nan chuan Kawng kan zawh dawn a ni a, Isua hi lala kan pawm a, lal ber kan thinlungah lal la kan pawm duh a ngai a ni tih chiang takin kan hre thar leh dawn nia. Hei hun te hi a eng khawvuak leh eng loa hmang mai mai lovin Isua lal ber a ni tih a chawimawi a dam chhunga a chawimawi a nih hnuhnung ber a ni a chuvang chuan kan kan hre reng anga amah hnung zuia kan thinlungah lal anga kan lal a kan pawm tlat a turin a thu kan sawi te Lalpan kan za tan malsawm rawh se Amen lo tawngtai ang u Aw Lalpa kan Pathian min hmangaihtu hei vawiinah Jerusalema lala i luhna ni Champha duhawm tak mai Lalpa naiin keini Zelveng Christian Fellowship te min hruai khawm leh a, a hmasain lawmthu kan hrilh che a, kan thinlungah rawn lal la, he Zelvengah hian nangmah rawn lal ber ang che, i duh ang zawnga thil kan tih zel theihna turin Lalpa naiin mitin te kan thinlung min neihsak ang che. Kan program zawng zawng te i kutah kan rawn hlan e. Chung zawng zawng chu min chhandamtu kan Lalpa Isua hmingin i hnenah kan rawn dil e. Amen. Amen. Kan zai a. A hma lama kal te leh a hnung lama rawn zui tu te chuan Hosanna! Lalpa hminga lo kal chu fakin awm rawh se! Ram lo thleng tur kan Pa Davida ram chu chawimawiin awm rawh se! Chungnung berah hian Hosanna! A hmun lama kalte leh a hnung lama rawn zuitute chuan Hosanna! Lalpa hminga lo kal chu fakin awm rawh se! Ram lo thleng tur kan Pa Davida ram chu chawimawiin awm rawh se! Chung berah hian Hosanna! A hma lama kalte leh a hnung lama rawn zuitute chuan Hosanna! Lalpa hminga lo kal chu fakin awm rawh se! Ram lo thleng tur kan Pa Davida ram chu chawimawiin awm rawh se! Chungnung berah khian Hosanna! Tin, a hma lama kalte leh a hnung lama rawn zuitute chuan Hosanna! Lalpa hminga lo kal chu fakin awm rawh se! Ram lo thleng tur kan Pa Davida ram chu chawimawiin awm rawh se! Chungnung berah khian Hosanna! Chuan Hosanna! Lalpa hminga lo kal chu fakin awm rawh se! Ram lo thleng tur kan Pa Davida ram chu chawimawiin awm rawh se! Chungnung berah khian Hosanna! Hnung lama rawn zuitute chuan Hosanna! Lalpa hminga lo kal chu fakin awm rawh se! Ram lo thlengtu kan Pa Davida ram chu chawimawiin awm rawh se! Chungnung berah khian Hosanna! Tam hle mai. A hma lama kalte leh a hnung lama rawn zuitute chuan Hosanna! Lalpa hminga lo kal chu fakin awm rawh se! Ram lo thleng tur kan Pa Davida ram chu chawimawiin awm rawh se! Chungnung berah khian Hosanna! Chu fakin awm rawh se! Ram lo thleng tur kan Pa Davida ram chu chawimawiin awm rawh se! Chungnung berah khian Hosanna! A sei ken tam kem lutuk a. Tin, a hma lama kalte leh a hnu lama rawn zuitute chuan Hosanna! Lalpa hma lo kal chu fakin awm rawh se. Ram lo thleng tur kan Pa Davida ram chu chawimawiin awm rawh se. Chungnung berah hian Hosanna! A kalkawngah te lo awm a. Tin, a hma lama kalte leh a hnung lama rawn zuitute chuan, Hosana! Lalpa hminga lo kal chu fakin awm rawh se! Ram lo thlengtu, kan Pa Davida ram chu chawimawiin awm rawh se! Chungnung berah khian, Hosana! Tin, a hma lama kalte leh a hnung lama rawn zuitute chuan, Hosana! Lalpa hminga lo kal chu fakin awm rawh se! Ram lo thlengtu, kan Pa Davida ram chu chawimawiin awm rawh se! Chungnung berah khian, Hosana! Tin, a hma lama kalte leh a hnung lama rawn zuitute chuan, Hosana! Lalpa hminga lo kal chu fakin awm rawh se! Ram lo thlengtu, kan Pa Davida ram chu chawimawiin awm rawh se! Chungnung berah khian Hosana! Aw a behbawm hei samuan aw chi sen naupang zar pawl assistant conductor a nih hi pui ka ta ve tu. Tinge au ring lo ber chu an dawh hmasa. Rawn dawng ve rawh. Sweet kha bawr ula. Kan sawi tawh lo mai ang a, tawngtaina kan hmang a, chuan chumi zawhah ei in tur te kan sem dawn nia, tawngtai ang u. Aw Lalpa kan Pathian in hmangaihtu nizan lamah te Lalpa chu takin na ngei min mut duh tirin taksa chawlhna hun tha te min pek tawh hnuin tukin zingah Lalpa khawvar engmaw tak te Lalpa Nangin min pe a, nizan lamah te tukin khaw tha te Lalpa i hnenah dilin i hnenah kan rawn thlen a, Lalpa kan dil angin ni ni chhuak engmaw tak te Lalpa nangin min pek avangin i hnenah lawmthu kan rawn sawi a. Aw Lalpa tukin zinga rawn kal khawm zawng zawng te, Lalpa mimal tin te, Lalpa kan thinlung theuhah nang lala kan pawm chhoh theihna tur leh Lalpa kan hun kal leh zel turah pawh Lalberah Lalpa kan pawm zel thei nan che, Lalpa mimal tin thinlunga nangin mi thlarauin hna rawn thawk thar lem che. Tin Lalpa vawiin lama kan hun hman leh zel turte pawh i kut ropuiah kan rawn hnan a, Lalpa hmun hrang hranga i kohhran ten program an hman turte pawh nangin pawmpui ang che. Chung chu kan Lalpa Isua Krista hmingin kan rawn dil e.